Awle, vawiinah chuan kum 2020 daih tawh a kan Mizo nula tlang takin sawi ta mai ila, hmeltha leh duhawm tak mai chuan an chhungkaw harsatna avangin Delhi a kan Mizo chhungkua te inah an awmpui housemaid turin a la dai ngai reng reng loh ram pan chuan a kal ve vang vang a. A rilru te te chuan kan Mizo pui an nihna laiah leh Kristian chhungkua an nih ve bawk si vangin hrehawm leh baihvai takin hun an hman tir ang tih kha a ring phalo hrim hrim a, ngaihtuah pawh ngaihtuah thleng phalo hrim hrim a ni. Nimahsela a hmun a zuk thlen chuan suangtuah pawh a la suangtuah ngai reng reng loh. Tun thlenga a theihnghilh theih tawh ngai reng reng loh ser nung an lo hnutchhiah sak ta nih chu mawle. Eng pawh ni se he thil thleng runthlak zet mai hi He kan Mizo nula hian theihnghilh tum ngial mah se a theih tlat loh vang leh a thil tawn khan a mumang ram thleng thlanga a awm zui tlat thin avangin a chunga thil thleng zawng zawng kha Zoram mipui hriatah hian sawi chhuah duh a. A chunga khatianga che tute lakah khan hremna pe thei ngai dawn lo mah se a thinlung tawt lutuk hi a sawi chhuak a nih chuan tlem tala a thawven phah hlawk a inbeisei ve a. Chuvangin he kan Mizo nula thil tawn rilru na thlak zet mai hi ama kam chhuak ngei in ngaithlau ta ila. I a hmasa berah chuan khawi khaw chhuak ngei ni hrim hrim. Keimah hi maw ka pa hi Lawngtlai nia ka nu hi Seiha mahse hei ka pa hi police ania Aizawl lamah kan unau hi kan piang kan sei lian vek a hna vangin maw. Aw aw Kum engzat i niin nge Delhi ah chuan i kal tih leh nga tinge hei i mi awm thei fa ti mai la, i pa police a nih chuan in awm thei a awm tho sia kha kha mi awmpui a i zuk tanna chhan bawr vel kha. I maw e 2011 khan i matric kha ka zo a i hre ang. Lehkha zir hi ka tui lo ve lutuk a nih chu mahse hei kut hnathawh lamah thawh hreh ka nei lo keimah hi hei thatchhe chi ka ni lo ve ta. Lehkha zir lamah erawh chuanin ka thatchhe tawp a chu chu ka ti lai khanin Mizoram angah khanin Eng nge mahni ke han pen a, mi ina te han inhlawh dawn khanin hlawh la tlem a nih chu maw ka tiang lai kum te kha chuan khan te nih vang khanin i ka nu leh ka pa bulah khan ram dangah India ram chhung tho ram dangah te pawh Mizo chhungkaw hnathawka awm an tam a, awmpui mamawh te pawh hei vanglai in an chhuah thin a, ka zuk inhlawh ve dawn a mi niang mahni a intun tin ka duh lehkha ka zir peih loh ta sa sa ka tia maw chu chu ka kal ka kal chhan a nih chu. E aw, chuan engtin nge kha hna Delhi a mi awmpui i zuk i zuk thawhna hna kha engtin nge hmuh theih ti mai ang? Vanglai nia lo post chu mi hmuh. Aw vanglai nia khan an rawn post a, an rawn aw vanglai ni tang a nih chu. E aw ang aw engzat tlawh in nge i zuk thawh hmasak ber dan? I maw hlawh kha hlawh kha an sawi lova hlawh chu inbiak remna a ni ang an tia maw? E an rawn chhuah dan chuanin member pahnih chauh ang khan an rawn chhuah a ni. Ka lo huphurh lo ve nasa a awlsam dawn hi ka tia, hlawh phei chu an rawn ziak lang lo, member zat vel kha a ni mai. Eh chuan i kal hma i kal hma chuan hlawh vel te pawh in sawi in sawi lawk chuang hran lo mi? Hei hi chu inbiak remna a niang tih chauh khan anmahni khan biak that thei loh. E hei thil kha an sawi vak duh lo, rawn thleng phawt se, hna te han thawk se, ama awm dan te pawh niang chu an tia maw? Aw aw aw. Tichuanin i zuk kal a, i flight man tur ten lo tum sak che nge engtin nge? Oi flight in ka kal lo. E engin nge kal? Bus in ui kan insawh thleng kan insawh thleng zak Guwahati thleng em. A ni tak chu. Chuan chuta tang chuanin lo train in kan thleng Delhi chu maw? Aw Guwahati tang chuan i train in maw? Aw aw. Aw aw. E chuanin i zuk awmna te chhungkua kha eng ang mi leh eng ang mi nge an nih? E engtin nge i Ih maw hei hi ka chhuk tirh atang hianin bum ka tawk nghal a sawi tawp ila hei e tunang lai Singapore ram danga kal tur chuan overseas a kal tur chuanin agent te fel fai takin kan nei ta. Khatiang ang kha khatih hun lai chuan hei India ram chhungah te chuan tunah pawh agent agent fel fai engmah khatiang agent thu a kal ang kha la awm lo ta a ni tunah pawh. Khatih lai pek a chuan hei kan chu kal mawl tawp. Chuanin member pahnih chauh ina awm tura chhuk thla kha ka zuk thleng ta ngei a mahse chumi zan lah lah chuan Mizo chhungkaw dangin min rawn la daih chumi in atang chuan hrem. E! Aw. Chu ka zu kalna tur te chhung tho chu an nia, mahse engmah ka hre lawk lo. Kei chuan in vanglai nia an rawn chhuah anga member pahnih in a awm tura zuk chhuk kha ka nia, ka zuk thleng ta reng bawk a, mahse a zan a lo nih khan nu pakhat maw sawi tawp ila nu lian deuh hian min rawn hruai tawp. Engmah sawi bai ngai lo, kan bulah i awm dawn a tia min rawn la chhuak ringawt. Chumi in atang chuan maw. Aw aw, chuan a ni leh i va Mizo tho ania maw chu nu chu? Mizo aw Mizo. Aw chuan i va eng mem chhungkaw member an zat nge an lo nih chu mite chu? An ni chu pali an ni ta maw? Fa pahnih an nei a. Sawi la an kum tan vel chu. A le a ni a ni a. I i sawi duh chin chauh kha i sawi zel dawn nia aw. Aw ni e hei e tun ang hun tuna ka rilru huaisen te ka puitlin ang te hian khatih hun lai khan chuanin lo ni ila chu tawrh dan te pawh a awm ang a ka tia mahse enge mihring Ka hreawm tur kha midang tan chuan a hreawm vak lo mai te, tun hnu ka ngaihtuah pawn enge ka tun dinhmun nena ngaihtuah chuan a hreawm tun ang dinhmunah chuan awm ila ka tuar chhuak thei ang mahse enge keimah lo tawn bik a nihna ah khan in ngaihtuah chhuah chang ka nei thin a, hei rilru nat chang maw thaw i pik ngawih ngawih chang a chang phei chuan tlawm tlawmah ka la ve a nih chu khatiang chang kha ka nei ve ka ngaihtuah chhuah chang ka nei ka rilru hi na ve ngawih ngawih thin a ni. Khatih lai khanin ih enge min tanpuitu leh ka chhungte takngial pawh kha hrilh thei lo biak thei loh khan ka awm ta. Tun thleng hianin hei ka thinlungah hian la thi thei lo. Han sawi chhuak ta ila ka rilru te pawh thawven zawk ka ring a nih chu. Tin enge tunah Vairamah Enge mi in a la awm hreawm tuar te pawn lo awm thei a, leh enge employer tlem a sual deuh hlek te pawn an lo inhmuh chhuah phah nan emaw tuna hreawm tuar mek ten an lo inhmuh enge chhel nan lo nei thei nan maw ka mi tan khan. Awle awle. Chuan a nih leh mate khatah khan engtin nge i hreawm bul tanna ti mai la sawi pawp pawp la maw? I hreawm bul tanna leh i theihnghilh thei tawh ngai loh ho chu tikhanin i Han sawi pawp pawp mai teh aw, engtinge i awm tan tirh a, i hringnun hman dan, i hringnun hman chhoh dan maw? Aw, i tichuanin khami tlai khan, khami a zan khanin ka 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 lo rilruk lawk loh leh sawi lawk miah loh khan mihring kha mi rawn la ta. Chuanin an in ka thleng chiah a, e enge ka sam kha tan turin min ti nghal a nih chu maw? Chuanin ka sam kha tan tur kha min ti nghal a, chuanin e. Enge an ni uap khan a tawp an chhungkua kha he ka sawi thiam lo enge rilru hi a veng lo Mizo pui te vang ni se a boruak a dang a ri tawp an inchhung ka luh khan maw chuanin chuan an awmpui hlui pakhat hi a lo la awm a la haw chiah lo haw tur chu nu chuanin choka khanin min hruai phei nghal a engtia rei nge awm i tum min tia chuanin kum hnih khat te chu ka awm veng chu ka tia kum khat bak i awm ka ring lo a hreawm lutuk i awm peih ka ring lo i chhungte bial a ih. Enge i chhungte be pawh vat la, i awm rei tum suh min ti ni. Aw aw. Chuanin Chu chu Mizo thil nge? kan zawt leh dawn kha. Aw. Chu nu chu maw Manipur lampang ania mahse Aw. Mizo tawng a thiam ta maw? Aw le aw. Umm. Enge a chhan ka zawh khan ka zawh dawn khanin ka pi chu a rawn lut a ni chu choka khan kan sawi chhunzawm thei ta lo ta tikhan Aw. an awmpui hluina thil min hrilh a hlauh avang nge ka hre lo min la hrang tawp kan pahnih khan min in min biakna hun min siam lo a enge I hrethiam em hei amah kha a la hrang tawp. Eng thil mah min hrilh kha a duh lo. Um um ka hrethiam. Chuanin ni hnih ni thum hnu velah chu nu pawh chu haw nghal ta maw. Aw aw. Chuanin hreawm tawrh enteh tuna ka sawi zawng pawhin ka hmul a la ding ngawr aw. Aw i i nu ka ul ka hria lo mate. A a i thaw i thaw khan la la maw i i huaisen takin sawi rawh huaisen takin sawi ngam rawh kha kha maw. Chuanin Chuan ka awm tirh velah khan an in ka thlen khanin ka phone an la nghal a, chuanin ah an bulah hianin kum hnih leh chanve ka awm a, chumi chhung zawng chu phone ka nei lo anih chu, ka phone kha an la hmak a, chuanin ka sim card te engkim kha an la darh vek, chuan chu chu sial mera an kal khum nghal vek ang aw, chuanin chu mai chu mai a la ni lo, ka Sunday pheikhawk te ka thawmhnaw tha zawng zawng kha an la vek. An an khung hrang vek. Chu chu engati nge chutiang an an tihna chhan le? I maw tun hnu khami hnuah kha chu khami hnua ka hriat chhuah ta chu an awmpui te lo tlan haw hreawm ti lutuk lo tlan haw tum ang te kha an lo awm thin avang khanin enge kan ka tlan haw ka lo na khan ka thil neih tha ka ngaihhlut ang kha enge an kal hnan E i hrethiam awle em ka hrethiam e. min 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 laksak Aw aw. Kha chu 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 a hnua ka hriat chuan ni chu khati lai chuan ka awm tirh chuan ka hre miah lo ta. Chuanin t-shirt pali leh kekawr tluan pahnih leh underpant a nula nula tleirawl chuan tir ka tunah pawhin ka sawi zawng hi ka la zak underpant pahnih nge pathum chiah ka nei a maw chu chu kum hnih chhung kha ka ring a nia kum hnih chuang kha. Chuanin chumi chauh chu Min min dah chhuah tir avang zawng chu an sial mer a, an kalh hnan vek. Engmah ka diary book tak ngial pawh, lehkhabu leh pen tak ngial pawh ka kawl an phal lo. Ka phone te nen a vaiin an la nghal vek a nih chu maw. Chu chu i phone te chu i dil lo mi? Dil ngam a ni lo, engtinge ka sawi ang? Hei kan tleirawl chhuah hlim rilru dawi lai ram dang boruak la tem kan la tem lo ta. I hrethiam hei hlauthawhna khan ka khat ve ni chu keimah kha. Leh nakinah te chuan min pe ve mai ang, zanah tal te chhungte min biak tir ve mai ang ka tih tihna khan a tirah khan ka mi rilru kha ka la pu rih ta. Mahse a rei telh telh a, an zia ka hre telh telh a min pe dawn lo a ni tih kha. Chuanin i an landline phone khanin ka chhungte thla khatah vawi khat i pe thei ang min tia. Mahse ka awm tir thla hnih chhung kha ka chhungte min biak tir lo hrim hrim ka chhungte pawh an lo mang ang a maw? Chuanin thla hnih hnu velah khanin min biak tir a ni. Tin, landline harsatna ka tawh hi ka chhungte leh ka thiante hrilh dawn pawn landline chiah min hman tir a. Landline atanga ka phone pawn hetah eng nge cordless in an lo ngaithla vek kan thusawi kha i hrem ka thusawi kha ka chhungte nen kan inbiakna te an lo ngaithla anmahni chhungkua ka rel te ka hreawm tawrh kha ka sawi kha an duh lo an lo ngaithla vek sawi tur chin tawk min engtinge ka sawi ang min bithliah sak i hre thiam em khang anih vang khan ka harsatna te engmah ka sawi thei lo hrim hrim. Anih leh chu chu Anih leh chu chu. A ti ka aw hi a khawk tlat mawle. Aw loud speaker a dah nge mate. Ai chuna han earphone ka vuah. E chu vang a niang. Ka aw a khawk a. E ngur aw lak chu kan phawi nge. Aw tikhan a tha em? Aw, aw tikhan dik e tikhan. Tichuan ni leh Mahruai hei tikhan i awm ta a, enge e a hreawm dawn hle mai i tih tanna. I maw ka tih ka tih lai kha chuanin ti mail hei tleirawl chhuak hlim hlawl kum 15 vel chauh ka nia ka tih lai khan maw. Aw aw. Eh enge ka hna kha a tough over. Kar khatah party hei party hnam dang vai thian te an ngah ta a hei an lo langsar ve tan mahni hmelhriat thian tha te an ngah a zanah Dar dar thum dar li te an zu inna te an dinner eina zan dar 11 12 dinner eina an party hup hup a khang khang ho zawng zawng an eina te ka silfa zan dar thumah te ka muat zing dar nga ka tho leh a hei a tough a hreawm tawp i hre em i kar khatah vawi hnih vawi thum te khatiang kha an nei thin a nih chu tikhan Hreawm kha ka ti chho tan tawp tin phone ka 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 hmang thei lo ka chhungte engmah ka share entir nanin phone hmang thei te chu ni ila kan harsatna te kan nitin hun tawn te chhungte han hrilh ve thei ni ila chu a zia ve deuh tur a nia. Aw ni e. I maw ka harsatna hi enge midang tan chuanin a nep e ho et an ti ni maithei mahse ka tih hun lai kha chuan a hreawm ve ni hrethiam em. Aw aw ni e. Tichuan engtin nge i i pawngsual i i tawh eh enge pawngsual tumna i tawh chhoh dan a kha han sawi kim chang daih han sawi la aw i hlauh nei lo in i Lawksin chu lawksin chumi hma chuan maw chumi hma chuanin i hei i hria anga Delhi khawlum te chu a lum over ta i Hei thawmhnaw nitin vawi hnih te kan inbual ta, thawmhnaw hak thlak tur tha pawh kha ka nei lo, hei ka thawmhnaw ngai te kha ka thui ka thui a kutin under then te kha tih pathum chiah kha ka nei nih chu bazar an phal lo pawn chhuah kha an phal lo hrim hrim ka under pant te kha tikhan hei ka thui nawn ka thui nawn i hrem chuanin ih chaw ka ei te hianin hei engtinge Ei tur chin tawk min bithliah sak. Hei tereuh te te tereuh te te in vawi hnih vel min pe a bak chu i inthau ang ei a ngai lo an ti. Chuanin period te hmeichhia chu period tai nat te khawsik te ka lo nei ve thin ta. Khangah pawh khanin min ti nga tak ngial pawh chawlh min pe ngai lo. Na hmanin in rawn kal lo khawsik hmanin ni lo. Thakhur A chang phei chuan ka period lai phei chuan ka mal te hi a zeng thin a, khatiang chung khan hna ka thawk thin. Hei engmah edit nga tak ngial pawh na hman turin helai hna in rawn thawk lo, a thlawnin in awm lo in te thil ka tih chhiat te pawn ka hlawh a, a kat hmak hmak ta maw? Mizo chuan ni ve si maw? Aw, i maw he hreawm ka tawrh hi hnam dang lakah tuar ila chu ka hrethiam ang, mahse ka Mizo pui te, ka Kristian pui te laka tuar ka nih vang hianin enge A na bik i hrethiam em? Aw, a hrethiam. A rapthlak em. A hreawm bik a nih chu. Umm. Aw, chu nia. Chuanin Delhi thlasik te chu hei a vawt lutuk ta. Sin tur tha pawh ka nei lo. Hei engtinge ka sawi thiam chiah lo. Puan puan zeh hmanlai Mizo puan pante tial nuai ang chi kha i hre em? Puan pui an tih ui ka hrethiam lo. Khami khami ang chauh kha. I thlasik ah pawh sin tur ka nei, ka mu lum thei ngai lo. Ka kaw ka thawmhnaw neih zawng zawng, ka t-shirt pathum leh ka jumper pakhat chung chu ka hak thuah tikhan tlang chuan ka tlei var thin, puan lum pawh ka ka nei lo sin tur maw? Chuan an fate fa engzat nge an neih? Fa pahnih an nei. Chu chuan an khawngaih ve thin lo che, mi engzat nge mipa nge hmeichhia an nih, eng kum engzat vel nge? Hmeichhia ve hmeichhia ve ve an nia maw? Khati lai khanin a te zawk kha kum nga a nia, a lian zawk kha kum riat pawr vel a ni. Aw aw. An khawngaih. Engmah an hrethiam lo an ni ka chuan. E e e. Aw. Aw tichuanin engtin nge nangmah hei i Zep thu cheng lo a i lo i i taksa te mawiin i lo hmel tha ve bawk si a kha kha an lo it nge tinge khami kha i pawngsual tawh i i tawh chhoh pawngsual tumna i tawh chhoh dan a kha. I maw hei hi chu i ka pi pa hi hei summer vacation hmang hian a rawn zin thla ve thin a nih chu maw. Umm Mizoram atangin maw a rawn zin thla. Aw aw chuanin ka pi pa hi hei a nupui hi kum 72 vel a nia kum Kum 12 vel an inthlau a an nu nen maw? Chu chu ka awm tir khan an awmpui nu kha an awmpui hlui khan min hrilh zuai pakhat chu i fimkhur rawh ka pi pa hi hei hmeichhe lampang mi khawih a ching ania a ti. Chu chu a sawi kha ka hre zuai a ni mahse eng hun eng emaw chin kha chu a rawn zin thla lo ta. Chuanin ka haw dawn hnaih kum khat vel la bakah khanin vacation hmang khan a rawn chhuk thla ta maw fate rawn tlawh chuan a tute rawn tlawh chuan. Chumi tum chuanin vawi khat chu i choka i rawn ka bawl a, amah pawh palian deuh mai a nia, hei a mi uapna deuh ang chi maw? Chuanin i ei rawn ka bawl a cha ka nuai kha ka hnung lam atang hian mi rawn kuah a nih chu nghet zet hian ka hnute rawn ṭham tum hian maw? Chuanin ui ka hlau lutuk ka thak a khur nghal zawi zawi chuanin ka nam nam kha ka tum a a chak sia min kuah bet tlat a i hrem. I au lo mi? Chuanin au e ka che tuar tuar tho. Hei min thlah rawh ka sawi dawn ania ka tia. Chuan a hnuah kha chuanin ka tia ka thawm ka nei vak vak takah kha chuan a rang a rang khan choka atang khan a chhuak nghal a maw. Chuanin umm Ka hlau lutuk ka tha khur zar zar. Chuanin a vawi hnihna ah chuanin chhuat ka nawh line a nia. A cham rei ve a ni kar hnih kar thum vel kha a cham ve maw? Aw chu chu i i pi te hrilh ngam lo hrim hrim in a vawi khatna ah pawh chuan. Ka sawi lo, ka sawi ngam lo hrim hrim. Chuanin a vawi hnihna ah chuanin a chhan chu ka pi ka pi hi engtin nge ka sawi ang? Engmah hei harsatna te natna te Tiang hi a thlen theih loh. Aw aw. I sawi leh han let leh lawk ila ka ka chhuk tirh kum khat hnu vel khanin ka nu leh ka pa an inthen ta an inthen tur kha ka hre ta maw. Chumi tum pawh chuanin ka rilru na a khang ka tap te kha inchhungkaw buaina avanga i hmel hmuh hreawm tap emaw i tum hmel emaw kan hmu peih lo. Nangma mimal buaina i chhungkaw buaina i natna i harsatna hi i ti lang tur a ni lo. Hnathawk turin i lo kal a, i hnathawh chiah ngaihtuah la, hmel hlim min hmuh reng ang che a tih vang khan eng thil mah hi a tir atangin amah ka close theihna tur i hrethiam em thil amah ka vui vai theihna tur ang zawng zawng ang kha engtin nge ka sawi ang hei eng nge ngam lo turin min siam a tir atangin maw engmah ka sawi ngam lo hrim hrim chuanin umm. A vawi hnihna chuan chhuat ka nawt a, chhuat ka nawh lai hian a hma choka mi rawn kuah ang tho khan chu putar chuanin hnung lam atangin mi rawn kuah leh a nih chu. Chumi tum phei chuanin ka thin a rim a, hei ka lo bei let ve ka theih tawp khan ka chhuat nawhna fawng khan ka hlap a nih chu hnungah khan maw chuanin umm chumi tum chuan a hlah ka pi ka hrilh dawn ka tia a fanu chu ka hrilh dawn ka tia. Chuanin chu chu chhun a nia, office an kal a an ni, naupang school an kal ta, kan pahnih chiahin kan awm a nih chu. Chuanin a tlai lamah khan a hlauthawng khanin ih sawi lo la zanga ka peng che min ti. Chuanin awi pawisa te hi chu mi hausa ni lo mah ila ih ka hlawh pawh tam lo mahse ka mamawh ang tawk hi chu ka nei ve, ka mamawh lo, ka sawi dawn tho tho. I awm dan hi ka duh lo ka ti nih chu maw? Chuanin ka pi te kha kha mi zan kha hrilh ka tum zan a nia mahse enge office banah dinner hmun dangah an ei chhuak nge ka hre lo an rawn haw tlai kha ka lo mut san a nih chu. Chuanin a hnu engtik hun kha nge ka hre chiang tawh a rei ve leh tawh chu sanghnih 13 te thil thleng kha a ni ve tawh hun kha ka hre chiang tawh lo. Chumi hnu a la rei vak lo. Zing kar dar thum velah hian maw ih ka room ah hianin ih ka room kawngkhar hi a kal thei lo a, a lock na a awm lo a, chu chu Putara chu a rawn lut a nih chu zing dar thum bawr velah khumah hian ka mu a, umm ka ke hi ten a rawn za a nih chu maw ka ke hi ten ka ka ke phah atang hian ten a rawn za chho a, ka zuk en kha en teh ka mal kha a lo zu chho a nih chu. I ka sawi zawng mai ka thal a khur. Ka mal kha a rawn zut chho a nih chu. Chuanin then a rawn ṭham hei i hre em? Then then a rawn ka chuan ka hlau lutuk kha ka rak vak a tiang ka zuk tawh a maw? Chuanin a rang a rang khan room aṭang khanin a phit chhuak nghal a nih chu. E hei thil chu ka sawi ngei ngei tawh dawn ka ti ta a ni. Chuanin amah pawh khan a hlauthawng ve a. Mi chu a khawih lo hrim hrim a, ka lo ka lo kawlh ve hei ka lo inveng hneh ve anih chu. Mahse ka mi hnu khanin kar khat vel zan ka mu thei lo, hlauhna in ka khat hei a lo kal leh angem, hei mangchhia te ka nei i hre em, mangchhia te ka nei phah a, ka tha te khur a zan te kha ka muhil ngam lo, ka tlaivar ngun lutuk ka mi hnu khan. I room i room kawng i room aw i room kawngkhar te chu ngatinge ei lock theih loh tawp anih chuan a hlauhthawm dawn chu a an duh duh hun an lo lut thei dawn ni chu a tiraw a. Aw, chu ka pi khanin kalh hi a phal lo hrim hrim bawk. Room keimahni maid ho awmna ang hi kalh a phal lo hrim hrim bawk ta maw? Aw aw aw. Chuan engtin i a hnu khan i tih kha? A hnu chuanin amah kha khami ni khan ka hlo vang khan ka pi kha ka hrilh leh ta lo a nih chu. Hlauhthawhna khan ka khat a ni. Chuan a hnu kar khat vel pawh kha ka mu thei lo a. Chumi kar chuanin Putara chu Ticket a rang a rangin a book a, a chho nghal, Mizoram ah let chho leh nghal, a hlauthawng a maw? Chuanin tikhan a awm ta lo bawk a, ka tia zawi zawi khan theihnghilh kha ka tum ve a ni. Chuanin vawikhat kha ih phone hi black and white phone pakhat hi hman loh hi a awm a, a rukin ka hmang ru a, chu chu Singapore a ka thiannu hi ka phone a, ka hun tawn te chu ka hrilh a nih chu maw? Chuanin Singapore a ka thiannu chuanin Ih tiang chu a tha lo, min lo Facebook velah te ka lo post anga ih i hun tawn te hi ka lo ka lo ti darh ang aw a rawn tia maw. I thiannu number chu engtin nge i neih theih kha ka? Kha kha Mizoram atanga Mizoram a ka awm lain ani hi Singapore ah kal tawh ta maw. Chuanin a number chu ka nei ve reng a nih chu ka hre ve reng ka by heart a nih chu. Chu chu Aw an phone hman tawh loh sim card la awm si ah khan top up ka thum a hei naupang school ka thlah haw lampang khan maw dawrah khanin top up ka thun a ka phone a nih chu a chhan chu landline atangin phone ka hmang ru thei lo a chhan chu ih list a rawn thleng leh vek zel a an call chhuah te aw call kan dawn te kha engmah ka khawih ru thei lo mahse chumi tum pawh chuanin ka hlau tunang hunah chuan ni tawh ila keimah ngei pawh hian ka puang ang mahse ka tih lai kha chuanin Kan la naupang ve nen hlauhthawnna nen khan ka khat a maw? Mahni inrin tawk lohna nen kha ka ti ngam ta lo nih chu. Tun ang lai pawh ni se maw? I thil tawn chu thil na mai ni lo chutiang a put a. Tun ang lai pawh ni se i darh ngei ngei tur a ni zawk a nih chu maw? A rapthlak a ni thil tawn kha maw zawk a. Tichuanin engtin nge i phone ta i thiannu chu haw lamah chuanin chu i thiannu chuan mak a lo ti ve em? Mak a ti lutuk. Ani phei chuanin media ka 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 tlang zarh dawn, ka post dawn a rawn ti. Facebook group lar deuh deuh ah ka lo ti ang a rawn ti nghal a maw. Mahse, ui keimah te kha sawi tel a ngai awm sia miin min min ngai nep ang. Hei i hrethiam em? Hlauhthawnna khan ka khat ve nih chu. Chuanin umm chuanin chumi hnuah chuanin Ka pi ka hrilh a ni, mahse ka hrilh dan chu ka tum loh deuhin ka hrilh a. A harsatna neuh neuh tawh hi chu ka ngah a, enge ih mahse ka sawi vek lo anga a zualpui maw? Keimah rilru a cham reng ka hreawm ka ti em em te. Ih vawikhat kha ka pi bulah khan ka pi ka pu chu a pa Mizorama a chho leh tawh hnu chuan Pi thawmhnaw hak tur pawh ka nei tawh lo va, a mawih vek tawh a, ka underpant te pawh a mawih vek tawh a, chapal bun tur tak ngial pawh ka nei lo a, i bazar min phalsak thei angem ka ti a ni. Chuanin, Thei lo, nangmahnia in chhuah phal a ni lo, a tia, min kalpui dawn si hun an nei lo a, hun min pe lo hrim hrim bawk a. Chuanin, khami tum kha chuanin ka thin kha a rim ve lutuk a, ka rilru khan a bawk nen, hak tur pakhat mah ka nei tawh lo, ka haw dawn in inah hian ka awm peih tawh lo ka ti a ni. Chuanin, Room ah ka lut a ka thawmhnaw kha ka nei ang ang te kha ka phawrh chhuak a, ka thlep pawih ve khan khumah khan ka insiam a, ka pi chu a rawn lut a, mi rawn kut mi rawn thlak mi rawn sawi sa maw? Ka pi chuan i duh duh i duh duh in i awm lovang i zak thei lo lutuk kan thuhnuai awm i nih hi a rawn tia mi rawn kek Mi rawn kek thlu tawp a, chuanin min beng a, eng erawh ka ti lai min sawi sak dan kha amah a nu lian sei hrim ka ka bei let thei lo hrim hrim. Mi rawn beng thuai thuai ka beng ka beng te kha kiu vawng vawng a maw, a chhet mup ka beng te kha chuanin ngawi rawh ngawi rawh chutih lai chuanin thil pakhat a nu hi Mizoram atang chuan a rawn chhuk ve. A nu hi maw? A nu hi awm ve min sawi sak lai chuan pitar a awm ve. Chu nu pawh chuanin a tawk a tawk ti tawh suh ti tawh suh a rawn ti mahse min khawih zui min khawih zui tho. Min beng a min kek a tikhan maw? Chuanin ṭah pawh kha ka ṭap thei lo ka rilru kha a na ngawih ngawih chuanin room ah khanin min khar khum ta. I chhuak lovang khawiah mah i kal lovang min ti ta a ni. Chuanin i chhuak a nih pawn police kan man tir ang che min tia maw? Chuanin Khatih lai khanin i Vasant Vihar ah chuan Mizoram House a awm a awm ta. Khatah khanin tlan tlan dan kha ka rilru khan ka zawng ve a ni. An in atanga tlan chhuah a Mizoram House va pan a tanpuina va dil kha ka rilru ah khan ka tum ve a ni. Mahse chu i chhuah chuanin police hmelhriat kan ngah a, kan man tir che a ni mai min tih vang khan ka hlau ta tikhan room ah ka tawp tlat a, hna kha chu ka thawk duh bik lo ta maw? Chuanin i Chumi tum chuan ka pi chuan thil sawi chhuah a nei a, kan nula hmasa te pawh tlan chhuah an tum thin a, pakhat phei chu Bihar, Bihar rail station ah a ti mawni police kan man tir a, police officer hmelhriat te kan ngah a, chu mite chu kan man tir a, an rawn thawn let leh a, a room ah kar khat chhung kan khung a chaw chaw pawh kan pe lo a, tiang khan i duh ve ami min ti, kha kha min sawi thei nge thil thleng tak tak nge chu ka hre lo mahse an mi chiah ka ngaihtuah khanin Lo awm tawh teh ah an tih rinna kha chu ka nei thiam tho. Aw aw aw. Kha va han hlau ta lutuk a nih chu. Aw aw. Chuanin room ah khan tikhan ka inkhung tawp a. An mahni hi maw thil ti thei thil an ti thei viau mi hrim hrim in le tawh. Ti thei lutuk tuna ka sawi hi chu min sawi chhuah sak lo la. Amah hi maw. Chuanin ka pu zawk hi khuna eh tuna. E a pawn a nih chu le tawh a an Chuanin ka pi ka pi pa putar kha chumi pawn lutuk chuanin ka pi pa phei chu tunah Aizawl ah in lianpui a tin a ti hian hei mi langsar maw mi hriat an ni. Aw e, chutiang i tan chuan hlauh loh theih pawh ni lo ni chu chutiang em em te chu chutiang em em mi lawk mi lawk an nih chu tawh a. Min chhawr rim sia ka ei ka ei a chhe bawk sia a chang chuanin thla khat te hi Mizoramah chawlh hmangin min zin san a cheng za chauh min dah a thil chawhmeh leina tur cheng za chuanin thla khat dei ngeina a awm lo chhang hmuar tawh hei chhang hmuar tawh ka ei chang te a tam ka cher ngawih ngawih keimah kha ka chhe tawp Mizoram a ka haw thlen phei chuan ka nu in ka nu ka nu kha chap tawp damdawiin ah ka lang min ti ka ti khawp a ka cher ka hmel enteh ka sawi uar miah lo ka ha te kuh vek ka cher lutuk ka chhe lutuk kha ka ri thei rei lutuk a maw. Chuan an kal khum ta che tiraw hetah khan let leh lawk ila an kal khum ta che a engtin kha kha i tal chhuah dan. Kha kha i ti kar khat vel kha tikhan room ah khan ka inkhung reng hna pawha ka thawk duh lo a. Chaw chaw kha chu ka ril aṭam viau kha chuan choka ka va lut a ei tur te kha chu ka va indap ve maw. A hnuah ka zan khat chu an inhau ka hria an pa nen khan an pa chuanin chiang deuha ka hriat chu i awmpui te mittui tlai hi ka hmu hnem tawh lutuk a tih ka hria. Chu chu an pa khanin a hau ve anih ka ring a, chuan a hnuah khanin ka pi chu room ah chuan a rawn lut a, buaina i nei tawh lovang u, tha deuhin hna thawk ang, nang pawh hna thawk la, kum hnih a zo anga i haw chho dawn nia min ti ta a ni. Tichuanin rilru na deuh chung chuan ka hna pangai chu tichuan ka chhunzawm leh anih chu. Tichuanin Puina pawng sual che tum tih te kha i hrilh ta chuang lo tina ni maw? Ngaw rawh lawk, ngaw rawh lawk ka sawi hmeih. Chumi ka kut min thlak ni chuan ka thinrim lutuk khan ka sawi chhuak a maw? I pa in, i pa in khawi min, khawi min tum a, heng te pawh hi ka sawi vek ang, ka nu te ka bia anga ka sawi dawn, police hnenah kan report dawn cheu, heng te hi case a, case a siam thei ania ka ti a ni. Chuanin I zak thei lo min ti tikhan min sawi chha chhunzawm nghal, an a awi lo hrim hrim, a awi duh lo. Aw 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 a ni tak chu. Tin i ka ka hriat leh dan chuan a hnu deuh ka hriat leh dan chuan ka chungah chauh ni lo an awmpui hmasa te pawh a pa khanin hei lo kawngsual chiah lo deuh a lo khawih maw khatiang kha a nei a nei thin a nih hmel a lo nei tawh thin a nih hmel. Chuanin a hnuah vawikhat chu Landline in a pa chu ka han call a maw ka thin kha ka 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 rilru na kha dam thei lo a ka han phone a i i awm i awm dan hi ka chhungte ka hrilh anga police te ka hrilh dawn i fate hi thudik i rawn hrilh loh chuan ka ti chumi tum chuanin i aa lutuk i aa mai mai lutuk i la naupang aa lutuk engmah i hrethiam lo nih kha tikhan i hna kha thawk mai mai rawh eng ang nge kan ni tih i hre lo mi eng ang pawhin sawiin police ko mah ula nangmahni bak kha thiam lo. Nakinah chuanin enge nangmahni bak kha mi in thiam lo. Tih an ring lovang min ti, min vo. Hmelhriat kan nei tha, nangni cho chi kan ni lo a rawn ti. An awi dawn chuang lo a rawn ti. Aw, a va han rap thlak ngai ve tiraw. Chuanin engtin nge i tal chhuah dan a kha? Chuanin ih vawikhat kha ka nu te ka bia maw kum hnih hnu khan ka nu te kum hnih chu chu chuan ka awm ve tang hreawm ka tawr ka hnathawh kha maw a rap thlak lutuk tunah Singapore ah Chinese ho chhungkaw bulah kan awm a Christian ni lo tun nena khaikhin phei chuan Mizo chhungkaw ina ka awm ka ha ka retheih zia kha ka khaikhin tham ih khang zawng zawng kha chu sawi vek lo mai ila enge. A hei a pawimawh lai thi mai ang. Ke ka rilru a thi lo, thi thei lo lai bik te maw? Inkhawih tum te min pawngsual chiah lo mahse hei tum thlengin a chang chuanin thin rawn phu dup dup hei zan mang mang chhia nei phah ka nei phah ve thin a nih chu i hrem kha mi vang khan. Aw e a ni lutuk ang a ni lutuk ang kha ka maw dam chhung sir a ni tawh dawn a ni kha ka chu maw. Aw aw. Chuanin an an pa tak kha chuan pawngsual che kha chu tum ve ngai hran chuang lo tina mi. An pa ai an pa chu a fel lutuk te an pa hian an nu hi hlau tawp a maw inah hian a awm tam lo hrim hrim a. E aw aw aw. Khanin leh lawk vawi khat chu i hriang a nang vairamah i awm i awm tawh tunah aw awm e. I hriang a hei vairam khawlum lum zia chu vawi khat pawh an chhungkua kha an inhau a ni chuanin choka ka awm a in khat a cheng ho ta na na chu i pawnah ka lo va inthiar filim ange Tih kha a theih bawk si lo a, choka khan ka awm a, an inhauhna kha ka ngaithla lem chuang lo, an chhungkua khan inhau a ni. Kha kha ka pi thinrim kha a rawn lut a, mi chhungkaw inhau laiin nga tinge i lo awm ve reng chhuak rawh min tia, pawnah darkar ruk pawn khawlumah min daih hrem, hrehawm lutuk. Chuanin chu chu zing dar sawm velah a nia, tlai dar nga, ui ngaw darkar inzai ka hre lo, tlai dar nga dar ruk velah ka lut chauh min luh tir. Chumi lai chumi hun lai vel chuan tlan chhuah han tumna ang kha ila nei hrih lo nge? A ngaihna a awm lo. Ka chutih lai phei chuan ka hlau hrim hrim. A chhan chu i hria ang hei vairam vairam a ni ta. Tawng thiam lo nen. Pawisa awm bawk si lo engtin nge ka kal ang. Mizoram house ah te khan kal thang ni la chu engtin tin emaw ni a kawng te pawh ka inhai kaw veng a. Inkhawm an phal lo hrim hrim Christmas ah pawh an party na zu bur thianin nilengin ka buai. Inkhawm an phal lo hrim hrim. Pawn ka chhuah an phal lo hrim hrim avang khanin engmah a ngaihna mahse Mizoram House Vishan Vihar a awm tih kha chu ka hre ve a nih chu maw. E aw aw. Tichuan a ni leh party te an han nei ta a thin a tiang khan an thiante zinga lo it tu che emaw tiang kha i tawng ve thin em? Khatiang ai khatiang kha chu mi mi hrang hnen atang kha chuanin ka tawng lo maw? Aw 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 a ni tak chu chuanin umm ahh eng nge hreawm han tih han sawi eh han la la sawi chhuah lem loh ti mai ang maw rilru pai si ang kha thil dang ila nei em? I tal chhuah dan tinge i tal chhuah tih ang kha i sawi i sawi thlen hmain i theihnghilh thei tawh ngai loh tur ang eh i sawi thawkhat tam thawkhat viau tawh tho nangin han Ui enteh hmeichhe thil sawi ila chu hei ka ngaihtuah engtinge ka sawi ang engtinge muk deuhin ka ngaihtuah let ang ka sawi kim vek thei zawk in ka ring hetiang tawng chuanin Ka la khur nen hei i hre thiam Aw em mate khur tawh suk hetia han ngaihtuah chhuah zawng pawhin i rilru na ang tih chu ka hriat thiam pui lutuk che amaherawh chu hlauhna chhan tur i nei lo tunah han maw engmah hlau suh fight back rawh aw. Mi thenkhat tan chuanin eng nge awi chutiang te chu kan lo pal tlang hnu lawm a ho e mi ram mi ina kan awm te chuan chung te chu kan lo tawn tur alawm an lo ti ni maithei a mahse Ka tan chuanin hei a hreawm pangai a hreawm thawkhat lutuk. Aw, A chhan chu e, ka a ni Mizo lutuk. puite ka sawi tawh kha Kristian puite laka ka tawn kha a ni ve ta. Um um e. Engemawni chet fel lo han tihsual deuh nei te hianin Mizo nula chu in chuti kha ti in an zia hi maw Mizo lo. Aw, An aw, zia hi aw. Mizo khawngaihna leinatna Na. ang hi an nei lo hrim hrim. Vairam an awm rei tawh Chuanin va. Um. Vairama an awm an nunah an nunah i Anmahni pawh chu an tleirawl chho tir chang Vairama lehkha zir chho a sei lian pasal nei a chutia Vairam awm tlang nghal chu an nih chu. E awle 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 chuan han sawi chhunzawm zel leh la. Chuanin vawikhat vawikhat chu ka hriat rei deuh pakhat chu chaw kan ei a, bawng sachek uih deuh hian Mizoram atang an rawn thawn a chu chu tumah kan ei thei sa hi ka ei ngat vak ngai lo hrim hrim a maw kei chu. Khang te kha hei luak bawrh bawrhin min ei luih tir. Hei ih khatiang sarim chhe lutuk hei a dik tawh lo zawk a hei sakkaw chhung chuan rim a nei hrim hrim ta mahse Mizoram tanga an rawn thawn na rei tawh rim nei tawh an mahni pawn a nei tha duh lo te kha min ei lui tir luak bawrh bawrh in hrem. Kha ka ei duh lo Khang te kha. Ka ei duh lo i ti chung chung pawh an an ti an ti an ti lui Ka tihna a ni. ei duh lo aw, ka ei duh lo mai piah lamah sa khatiang kha ka ei ngai lo. Arsa pawh ka ei ve zeuh, sa hi ka ngaina lo ta. Aw aw. Kha te kha luak bawrh bawrhin min ei tir. Chuanin umm vawikhat ka hriat rei ka hriat reng pakhat pawh chu i Officer ho chauh an kal theihna Delhi a khawchho chuan an hriang a, restaurant changkang deuh mai Delhi khaw pawn deuh hlekah khuan a awm a maw? Aw aw. Chutah chutah chuan i va vawikhat kha an chhungkua te nen khan a fanu te pahnih leh keimah kha min hruai ve a chaw kan va ei a nih chu. Chaw inah chuan an nupa in an inhau a, a hla lutuk darkar khat vel tlan a nia Delhi khaw pawn daih khaw pawn lampang deuh mi hi nia. Tah chuanin An fanu upa zawk nen chuan min phur haw ve duh lo a, chulai hmunah chuan min kalsan a, zanriah pawh tumah min rawn lam lo. Tikhanin khalaia vai hnathawk i frank deuhin sawi la hur hmel deuh deuh tia hei keini pawn heta en reng reng mitmeng atang khan kan hre ve nih chu, ka hrethiam ve nih chu. Vai ho zingah zanriah restaurant ah tikhan min hawsan, zanriah tikhan min dah tawp. An fanu an fanu upa zawk pawh an hruai haw lo tikhan an Car pahnih kan keng a, a pa in a te zawk a phur hawng a, a nu chuan amah in a inkhalh hawng. Chu an nupa inkar an inti thiam lo kha min hawsan a nih chu. Chu chulai hmunah chuan phone pawh kan nei lo, a fanu nen khan tikhan a fanu phei chu a tap tawp. Chhan chu tih ngeina kan hlau a ni, vai ho zingah zanreh ah Delhi khaw pawnah i hre em? Tih tawng kan thiam bawk si lo. An fanu pawh chu an hmangaih vak lo nge man le ka van hrethiam lo tawh. Chu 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 a mak a mak ka ti lutuk a maw? Chuanin a fanu kha ka ngaihtuah a ni, a tap ka hmuh hian ka laiin a tih theih kha ka nei bawk si lo a, han phone dawnin phone awm bawk si lo. Chuanin restaurant a an reception ah khanin kan va kal ta, an fanu te chuanin vai tawng a thiam ta, phone kan lo hmang thei angem an tia phone an hman tir a ni. Khatih lai te khan khalai hmuna hei vai awm ho khanin ka sawi thiam dan ber chuanin min enge min rawn melh dan kha i hrethiam em? Hei beisei beisei chhungtena an enge an ngaih pawimawh loh min kalsan a an duh duh a min rawn tih theih tur ang deuh kha min rawn en ka ka sawi thiam chiah lo a min rawn en dan kha ur hmel deuh deuh ti tawp ang Khang ho kha min rawn hel reng a nih chu, an rawn kal reng ka bul hnai khan maw? Zanriah a ni tawh dar 12 vel a pel tawh. Chutah chuanin a fanu teh chuan a pa chu va phone a ni. A pa chu tiang chuan kan awm a, min tlansan a, hetah kan la awm reng a ih a tia. Chuanin darkar khat hnu velah a pa chu a rawn let leh chuanin min min phur haw leh ta maw? Chuan haw lamah chuan eng nge thil sawi te a nei a mi? A fanu nen khan an inbia a, a nu nena an inhauh chungchang vel kha an sawi. Engmah inthiam lohna, a nu pawn in kan thlen hnuah inthiam lohna engmah a nei lo. Khatih lai khanin ngati nge ka hriat reng ka tih chuan khatih lai khan mi phone eng nge phone hman tur te kha lo awm lo ta se, vai ho khan engtin nge min ti ang? Aw aw aw. Min pawng sual emaw, min phur bo emaw khan ka thil thleng thei vai ramah phei chuan i hria ang a, a safe lo zia hmeichhe tan. E e e, kei chu dar dar aw safe lo lutuk i khaw chhungah tak ngial pawn dar kawn hnu lamah kei pawh ka chhuak ngam lo reng reng mahni maw. E chuanin ih engtin nge khatah khan an pa chuan an nu chu a hau chuang lo mi an nu hi a thu viau man le tiraw? A control hei hei chu min puan lan sak lah sak lo la nupa inkar in hmeichhe rorelna inchhung a ni mai chu i hre thiam em a hreawm dan tur zel chu. Tichuanin ih ah i tal chhuah dan ah khan sawi thleng tawh lo la tiraw? Hetah khan i tal chhuah dan a kha han. Aw ka pu chhungte hian ka pi hi an mil lo a nih chu maw enge chhungkua a control dan chhungkua ro a rel dan hi an hre ve a an duh lo a nih chu. Chu chu ka ka pu u hi a rawn zin ve thin a hmeichhia nia maw nutling chumi chuanin vawikhat kha ka pi awm dan tha lo te leh enge a mil loh thu te kha ka hnenah khan a sawi a kha ka pi nen vawikhat kan inhnial tumin ka sawi chhuak a ni. Aw aw aw. Ke kala a ve tum hnuah te chuan nila ka sawi chhuak dawn lo mi chhungkaw buai dan hei hre teh a mahse ka a ve si kha ka thinrim khanin enge i i chumi ka pu u pawh chuanin a mil lo che i nun rawng lutuk i sual lutuk tih kha ka sawi chhuak ta a ni kha kha ka pi khanin an pa bulah khanin i i chhungte leh hei ka awmpui ten min enge min rel nasa tih ang zawng khanin a la ta ka pu pawh khan keimah min huat tir ta a nih chu. Chuanin chu chu ka haw hun tep tawh ih kum hnih hnuai huang min tih hrim hrim a nih vang khan tah kha chuan kum hnih a ni tawh ta a ni thla thum vel kha ka la bak ta maw? Chuanin umm kham. Chu chu ka pu te nen te khan kan inhau a, chuanin eng nge rawh ahh ka pu pawh chuanin hei mi chhungkaw buaina siam ang khanin min chhuah ta anih chu. E chutiang a i sawi chhuah avang chuan. Aw aw aw. Ka kha chu ka va buaina a ni lo va, ka buaina siam a ni lo kha an chhungkaw inkar a ni ta. Mahse ka thinrim khanin ka pi sual ka lo ti ve tawhna te kha sawi ka ka sawi chhuah phah nang kha ka hmang a nih chu. Hrethiam em? Ka pi nen kan inhau tum khan i i pasal i pasal chhungte pawn sual an ti lutuk che i nun rawng lutuk. ka ka ti ta a ni. Mahse ha ka pi chuanin ka pu hnenah i i chhungte leh kan awmpuite min rel nasa a, chuti khati tiang zawng khan thu thlen ta. Ka pu pawh khanin haw pawh i haw lovang, i haw dawn lo min tia. Chuanin ka pu min ngaidam rawh, haw ka duh he inah khan ka awm duh tawh lo ka tia. Ka beng hrep mai ang che i hmel i vawi khat bak ka hma rawn in lan suh min ti. A chhan chu ka pi hianin ka pu hi a hmin hneh lutuk hei a control vek. Chuanin chumi hnu chuan ka nute hi ka phone a maw landline atangin ih an awm an awm loh laiin kut min thlak a hma a ka pi in min sawisak kut min thlak te kha ka la hrilh lo ta. Chuan chumi tum chuan ka hrilh a ni ka nu bulah chuan ka nute pawh kha an lawm lo a, a hnuah ka pi a zanah chuan an rawn bia a, ih kan fanu in fel lohna tlin lohna a lo nei te pawh a niang mahse kut hi chu inthlak tur a ni lo asin a rawn ti. Chuanin ka pi te pawh ka pi chuan engmah sawi a nei lo, nanga nu Mizoram atanga tianga a rawn tih tur kan ni lo an tia phone an off hmak engmah an sawipui lo. Chuan ka nute pawh chu ka be ka be chhunzawm tawh chuang lo ta maw. A biak chhunzawm ka be chhunzawm ngam tawh lo ta. Chuanin tikhanin thla thum kha an ral leh a, ka pi chuanin e lawk si chumi hmain ka hlawh hi min pe ngai lo a maw? Sanghnih a ka awm tirin sangkhat zanga chiah ka hlawh a, chuanin Hmeichhia chu i hria anga hei stay free neuh neuh te shampoo te kan lo mamawh ve ta, khang leina tur pawh engmah ka nei ngai lo, ka hlawh kha ka pi khan a kawl vek, min pe ngai lo hrim hrim. Ee, sangkhat zanga Chuanin. thla khat i an hlawh tir che a maw? Aw, chuanin kum khat hnuah sanghnih min hlawh tir ve leh a, mahse ka hlawh hrim hrim hi ka kutah a lut lo, anmahniin an kawl vek ta a ni. Nangmah i dil lo mi chu? Chuanin hlawh hi kan awmpui te kan kawl tir ngai lo min ti tawp. Engkimah khanin hei min min control vek a ni mai. Aw a nih chu engkimah a ni tawp Tikhan ka hlawh ka hlawh kha an kawl vek ta chuanin ka haw dawn khanin ka haw dawn pawn ka hlawh min pe full lo. Ka hlawh kha hmun thum atena hmun hnih ang min pe a, hmun khat hi chu Aizawl ah i lam dawn nia min ti. Ka haw dawn pawh khanin ka sim card te pawh kha Mizoram ah an lo han thawn daih. Mizoram i thlen hunah i hlawh i hlawh thenkhat la bang nen i han lam dawn nia, kan chhungte bulah min ti, chuti chuan min haw tir. Rel ah min thawn hawng a, e rel ah pawh khanin buaina kha ka tawk chho a maw? Ih ka pi khan rel ah min thawn chho a, waiting list ah ka awm a, seat pakhat kha vai sipai pakhat nen kan intawm a ni. Khami rel kan chuanna kha sipai hi an khat chho vek a, sipai ka hre lo khami enge a chhan ka hre lo khami rel ah khan sipai khami rel hmun thum a then a hmun niang kha chu sipai an khat vek a chhung kha maw khatah khan seat pakhat kha sipai pakhat nen kan intawm a ni chu chhan chu seat awl a awm tawh loh vangin chu pa pawh chuanin ka pawisa min laksak teh tum a a chhan chu an pawisa min pek ka pi tena ka hlawh min pek kha Khati la han bank account ka nei lo a, han in transfer velna kha a cha a na chang kan hre lo a, bag khan ka hawn tawp a i hre em? Tikhan train ah khanin i hria anga hei a him lo ve zia chu rukru ten rawn kal a tuai sa dil vel te maw? Tikhan ka pawm bet tawp a rel chhungah khan tikhan mut pawh ka mu ngam lo a ni, seat ni se kha pa nen khan waiting list ah kan awm ta. Min rawn chhuhsak tum ang deuh rawn kal rawn min rawn khawih deuh thuak thuak lah kha an awm reng bawk sia. Chuanin Pawisa i keng tih khan an hre an hre ve tihna nge? An hmuh chuan an rawn hmu lo mahse an rin thiam ve chu ka ring a ni. A chhan chu ka bag kha ka pawm tlat a i hrem. E aw. Chuanin chumi rel ka chuan tum pawh chuanin ahh zanah khan vaipa chuanin Mi hei mi rawn khawih tum ang khan a rawn awm a maw? Light a thim tawh hnu khan chuanin ka rak vak a, ka chunga ka chungah hianin sipai putar hi lu tuam ang Sikh an nge Punjabi ang khatiang kha aw khatiang khatiang putar khanin chu pa chu a rawn hau a, an naute tho a ni ka ring a chuan a tlan chhia a ni. Chuan chu putar chuanin, Mami, nakinah naktuk zingah police an rawn kal ang a, thil vel check chung bulah chuanin keimah hi helai hmunah nula chiah helai hmuna awm ka nia hmeichhia, khawngaihin hemi seat hi keimah min min pek sak thei ngem tiin i dil dawn nia min tia chu vai putar chuan maw? Chuanin a hnuah police chu an rawn kal a, tukah khan ka sawi ta, chuanin chu seat te chu min pe ta a ni. E, rel a ka chuan chhung te pawh khan thin phu dep dep in, a Delhi ka awm chhung leh ka haw chho, Mizoram ka thlen hma kha chu hlauthawng reng reng, thin phu dep dep khan ka awm reng a ni mai. A enga pawh chu ni se, khatia i pi ten haw an phal eh an an phal che tih hriat tirh kha chu i lawm ve em tinge kha mi feelings a kha. Ui ka lawm ka lawm tak hi ka ni ringawt, i maw zel a ang ka ti ber hei. Aw. Zel ai pawn a zalen lo i hrethiam em? Ka nun kha a zalen lo tawp ka re thei ngawih ngawih a ni mai. Ka hnathawh hah leh ka mut tlem te chu sawi sawi lo ah dah ta ila. Khami kha aw. Ka pi aw. Khami mai bakah physical bakah mental kha mental abuse maw kha kha i tawk tlat a ni. Khami avang Imo khan. Uma pui min pawng sual kher lo mahse Imo tun thleng hian hei tunah nula puitling kan ni ve tawh na chung hian zanriah ngaihtuah chang te hei mang chhe nei chang te ka la nei ve ka sawi thiam lo min la nghawng chang a nei thin. A ni dawn lutuk a ni dawn lutuk kha kha chu maw eh. Chu chu Mizoram ka thlen hnu khan ka nu ka hrilh a maw? Aw. Delhi a kawm lai khan ka hrilh lo a ni. Mizoram ka thlen hnuin ka nu ka hrilh a, ka nu engtin nge kan nu engtin nge kan tih ang ka rilru a dam thei lo, zan te pawh i zan mut thei lo hlauh chang ka la nei a nia ka ti, ka nu bulah pawh chuan ka sawi maw, ka nu chuanin umm oi min lo hrethiam ka nu ka nu ka nu pawh chuanin hei Kan enge ka nu leh ka pa nen then tawh hnu ni ta, kan harsa kan re thei vel tu ka nu in a an ni ang cho ngam tur kan ni lo tunah han tih pawh ni ila i mual pho mai bakah an ni chu politics hmelhriat tha an nei a tin enge Aizawl angah te chuan mi hausa mi lar an ni ve a keimahni nufa ho tan phur rit zawk a ni palh ange ngaidamtu nih hi a tha zawk e theihnghilh tum rawh zawi zawiin Pathian hnenah kan tawngtai anga i tha ve mai ang min ti ta maw. Tap bawrh bawrh awm a te. Tikhan kan tleirawl nula chho ve ta Mizoram a ka let hnuah pawh khanin enge min lo duh ve tu te pawh kha an awm ta mahse hei mipa hlauhna i hrethiam em chhungril tak atanga mipa hlauhna hi ka nei tawh a ni chu hei tun tun thleng tun thleng te pawn a niang chu hei a fal a a fal a mipa awmpui ngam loh Chang, i hrethiam em? Hlauhna hi ka la nei thin ka chhungril ah hian maw? Aw a ni a ni lutuk ang mate lungai rei rei suh eng pawh ni se keimah chuan kei chu fight back ka chak a ni ti mai ang maw theih pa tawp a ih hremna eng emaw tal an hmuh ve kha ka duh mahse ih nangma thu thu na kha ka chu ih nangmahna tha i tih ang ang khan ka thil kan kal kan kalpui ang a maw ih chuan i chhuah dawn chuan engati nge an chhuah tir an phal mai na chhan che len ih awmpui dang an la an an la nge. Tih lai vel a kha ah an Ni maw aw englo um tap Khami tap phawt rawh pawilawm a te tap bawrh bawrh rawh aw enge um Ka haw hma deuh khanin zan khat chu party an nei a um an thian Mizo Delhi a Mizo chhungkaw awm ve tho te hi an sawm a an awmpui nu a rawn kal tel ve maw aw an awmpui nu chuanin A pi ka atangin ka pi nun rawng zia leh an awmpui te a lo tih re theih tawh zia kha a lo hre ve a, chu chu min min hrilh a ni. Chuanin chuanin chu chu nu nena choka eirawngbawl tun kan nia, chuta kan tawng vel chu ka pi chuan a lo hria a nih ka ring a, chuta tang chuanin chu nu phei chu Chu mite chhungkua phei chu chu ei an sawm duh tawh lo a. Chuanin phone kha black and white ka hman ruk zawk kha maw hma ka hman ruk kha khami khan vawi khat chu an awmpui nu an awmpui nu kha ka bia a enge ka pi ka pi te ina awm hre awm zia te an awmpui tawh te engtin nge an awm dan tih vel te ka zawt a ei an re thei thei lutuk nangmah ang mahse nangmah anga awm rei thei hi an awm lo harsatna an pal tlang nasa hei ka ka pi te ngei ngei pawh an thiannu ania. An sawi thin alawm, an nun rawng zia hi chu a ti, min rawn hrilh, min rawn hrilh ve a nih chu maw vawikhat phone ka hmang ruk leh khan. Chuanin chumi hnu chuan umm ahh chu thla thum hnuai haw thei min ti ta tiraw? Nakinah khaikhawm fel fai deuhin khaikhawm chauh rawh ka buai nawk A pawi lo e, a pawi lo mate. A ka hria leh dan phei chuan Mizorama ka chhoh hnuah ka hria leh dan phei chuan awmpui an nei thei lo, an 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 haw leh zel tumah an awm rei thei lo tih ang vel te kha ka hre zui a maw. An awm thei lo a nih aniang midang pawh. Umm e awm theihna chi ni loh chu chutiang chu maw a rapthlak a nih chu. Chuanin ih aw tah khanin i haw theih dawn a ni tih i hriat rual khan ih an an hrilh che nge engtin nge khatah khan an an i haw theih dawn hetiang velin an hrilh che. Ih maw ka haw hun tur pawh hi chiang takin min hrilh lo a ni. A hmana kha a pasal chhungte nena an intih thiam lo tum pawh khan ka pu chuan tah khan kum hnih ka awm tling tawh a ni. Kum hnih ka awm tling kha haw thei tur ka ni tawh, mahse ka puin i haw lovang, i hmel pawh ka hmu paih lo, ka ka beng hrep meng che min ti ta. Haw kha ka sawi ngam leh ta lo a ni. Mahse khat atanga a thla thum hnuah khanin eh kar khat vel la awmah khanin i haw thei ang min ti. E aw. Ka nu hian a rawn bia niin ka hria a maw ka pi zan khat kha an rawn in a rawn an rawn be tlat in ka hria Mizoram atang hian. Aw aw. Khang vel atang khan a nih ka ring kut min thlak kha hma khan ka hrilh tawh ta ka nu kha. Aw aw. Kha kha i ka hei i hria anga ka pa te pawh police an nia i enge an duh te chuanin thil an ti thei ve i ti mai teh ang hei kut inthlak te kha i hre thiam em? Kha ka pa te lungawi lo khanin chah chho nghal rawh an lo ti ve nih ka ring chu chu ka nu khanin a hnuah ka pi te kha an rawn bia nih ka ring a chawp leh chilh a ti kha i haw thei ang kar leh ticket kan book anga an rawn ti chu chu kum hnih leh thla thum hnuah a nih chu. Aww umm umm chuanin ih khami i hriat rualah khan ih eh i i tum loh deuhin chu i sim card vel phone vel chuan lo han thawn leh vek si a tih ta tiraw. Ka phone tak an thawn lo a maw? Ka phone tak an thawn lo ka sim card leh memory card an lo han thawn chu an chhungte a het vacation hmangah an rawn zin thlak thumin an thawn chho a nih ka ring a ka phone tak chu a ruak a ruakin tikhan an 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 kawl reng a ka haw dawn tukah min pe chhuak. Chu pawh hman thei lo. Ka haw dawnah pawh ka phone tak ngial pawh min enge ka haw hnaih tawhah pawh min pe lo a nih chu. Aw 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 chuan i haw dawnah chuan ni leh a fate te kha chu i ngai ve tho em ti mai la a fate ah kha chuan khawngaihna emaw khatiang feelings te kha i nei ve tho em? Ui ka ngai lutuk zep lo chuan ka ti tawp. A fate ka hmangaih avang pakhat khanin enge Ka tuar luih tuar luih chang i hlim luih chang kha ka nei thin. Keimah hi naupang ngaina chi ka nia. A u zawk erawh hi chu a nu a chhawn hei a chang chuanin ih thil min han tihpui teh han tih te hianin hei servant ka ni lo servant nangmah ina i tih tur alawm chhiahhlawh ina i tih tur alawm hei min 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 treat dan kha a dang daih kum riat mi lek khan min chhiahhlawh en i hrethiam em? Chhiahhlawh te chu kan ni tak meuh mai mahse hei Christian leh Christian Mizo leh Mizo naupang leh nghal. Aw aw ni e ni e. Ngaihna hmangaih kei chuan ka hmangaih lutuk ka hmangaih ve ve an mahni pahnih ava a nu ka laka a nun rawng min hauh te enge hreawm Ka ka hah em em lai pawn a fate lakah hi chuan hmel hlim lo hian ka awm ngai lo. Umm umm. Ka hmangaih tawp a fate chu maw. Ah an chhuah dawn i i chhuah dawn chuanin a hreawm an ti ve em? An ngai ve hmel che em? Ka haw tur kha an fate an hrilh lo. Chuanin i a te zawk phei chu an hrilh lo hrim hrim. Chuanin ka haw dawn ni pawn school an kal hlan ah min haw tir. E aw aw a nih tak chu mawle an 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 a fate chuan an ngaina ve tho che tih kha chu an hre ve chiang a niang tawh aw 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 ngai hei zan an mut thei lo te hian a nu an pan ngai lo harsatna an neih te hian ka bulah zanriah te ka bulah ka mu thei lo an tia ka bulah te an rawn mut a an ngaina lo an nun pawh lo lutuk. Aw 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 tichuanin i haw ta a engtin nge ah eh Delhi chu Delhi chu Guwahati Guwahati tang khanin bus tho in i haw leh tina mi? I maw chumi tum pawh chuan a hnu leh kha Delhi tanga Guwahati thleng chauh kha rel khan a bak kha anmahni chuan min ngaihtuah tawh lo hrim hrim a nih chu. Tikhan min thawn mawl tawp Guwahati thleng kha min thawn mawl tawp a hnu lam kha min ngaihtuah tawh lo. Chuanin ka nu hi ka han bia a, mi phone ka hmang a, ka nu bulah nu Guwahati ah Vairam ka kal ngai bawk si lo, Guwahati ka thleng anga engtin nge ka awm ang? I hei ka chheh vel ami hrim hrim vai vek i hre thiam em? Aw aw hre thiam. Ka mang ang a ni engtin nge rel a ding anga ka chhuk anga engkhaw nge ka pan ang ka ti a chuan ka nu khanin eh khatih lai khanin ka nau ka chhang chiah hi Aizawl ah bakery ah hna a thawk ta a thawhna te pawh hi hei mi hausa lutuk mi fel lutuk Christian tha lutuk an nia a thawhna te kha Ka nu chuan a lo bia a ni, ka nau hnathawhna te chu maw? Ka fanu a rawn haw chho dawn a, kal ngaihna a hre lo, Guwahati thleng chiah an rawn thawn chho seng ting nge niang an tia. Chuanin chu mite chuanin ka nau hnathawhna te chuanin umm. E Gauhati-ah hmelhriat kan neih alawm i a rel chuan a rawn sawi se, chumi station-a rawn chhuk velah chuan kan nau chu kan va lam tir dawn nia an ti. Chuanin chu mite chuanin Gauhati ka thlen khan rel atanga ka chhuak chiah kha Mizo tlangval senior lampang hi a lo ding a, chu chuan min rawn eng nge min rawn kai nghal chat. E, chu i danglam nghal vek em nangmah i eng nge? Kha pa ka hmuh hma ka chuanin Ka nun kha hei zel tang ang reng khan ka la ipik a nih chu. Mahse, i rilru tawngtaina nen Lalpa engtin mawni Mizoram hi chu hlim takin min hruai thleng rawh, pawisa te hi chu chan vek mai la pawi ka ti lo, mahse Mizoram tak hlim hlim takin min hruai thleng rawh tih kha rel ka chuan chhung zawng Delhi ka rawn chhuah tan tir atang ka tawngtaina a nih chu. Chuan Guwahati ka thleng a, kha pa Mizo ka hmu chiah kha hei. Ka hahdam thawk ka la ve thei zawk ni tawp ang. Ani khanin Mizoram House ah min va dah ta maw? Chuanin Mizo te khan lo awm ve thuat nula tlangval te kha haw tho tur kha. Chuan sumo in a zan lah lah chuan zan tir dar ret velah kan thleng dar kaw zan chhuak ah khan Mizoram kan rawn pan leh nghal. Aw chuan chu chu a ni leh ih rei tak chhung i mizo pui kan mizo pui te ngeiin an nghaisa che a ni a ih hetah ih i mental ih i thluak eh zawng zawng ih ih nghawng dawrh khawpin an an eh ser an hnutchhiah ta che a tah khanin ih Guwahati thleng a mizo pui te ngei khatiang khan tha deuhin lo dawh leh chi si che kha eng nge i i hnuk te tih u lem. Ih maw Christian Tun hnua ka rilru tinatu pakhat chu ka Mizo puite hnen atanga ih khatiang ang hun ka pal tlang chho, khatiang ang hun ka tawng, ka Mizo puite ngei bul tang ka tawng kha tun hnua ka ngaihtuah let a ka natna pakhat a ni. Chuanin nia Mizo Ah, ka pi te kha sual viau mah se, hetah Pathianin mi tha tak, mi fel tak a lo ruat. Ka hriat khan hei ka lawm. Amah pawh kha a hming pawh ka hre lo, a hmel pawh ka hre tawh lo mahse. Min lo la hre ve reng mai thei tuna ka sawi te pawh nakin a lo la ngaithla anih chuan. Khatih lai khan ani kha awm lo se engtin nge ka awm ang, Mizoram kha him takin ka thleng kher angem tih te pawh kha. Aw ni e ka kha kha taka kha maw ih kha taka kha. Tin ente Umangpui ka sawi leh duh pakhat chu maw ih a tih lai khan hreawm ti viau mah ila Singapore ka thlen hnu hian hreawm ka tih leh zual a belh chah a chhan chu tunah hianin hnam dang bulah ka khawsa Chinese bulah Christian an ni lo mahse ente Hna te chu kan thawk rim teh meuh mai. Mahse ka nun hi maw a thaw veng, a nuam, ka thla hi a muang. Kristian lo, ka Mizo pui lo te bulah hian ka thla hi a muang ngawih ngawih zawk i hrethiam em? Aw aw hrethiam e. Hun tun ka tun hun hianin tun hun Kristian lo bula ka khawsak ka thlamuanna hianin em em ka Mizo pui Kristian te bula ka i hrethiam em? A inkhau lutuk kha. Aw aw ka hrethiam ka hrethiam. Min min tina thin. Chuan an ih khati Khatianga ih i haw chhoh hnu khan him taka i haw chhoh hnu khan engtin nge Singapore a i kal chhoh leh dan a eh eh Singapore pawh i hlauthawng tawh lo em ni tih hlauhthawnna chu i nei tawh i nei i nei ve tawh a eng nge hlauhthawnna kha chu a hma a i awmna hreawm avang khan mi awmpui hrim hrim a han ṭan kha ih i hlauthawng em tih eh eng nge hlauhna i la nei tho em ti mai la nge Singapore a nih vang khan aw. Singapore ka kal hma khan Mizoram ah khan kum li ka awm leh ta, ka nu ho in in kan luah a rem rem ti khan kan thawk ta. I hria hei ka sawi tawh ang khanin kei chu hnathawh hreh ka nei lo a ni. Lehkha te kan lehkha pawh ka duh ka duh ka duh vanga ka duh thu a chawl ka nia. Hnathawh phei chu thawh hreh ka nei lo hrim hrim a ni. Bakery ah ti khan kan inhlawh ve ta, bakery ah thla khata sanga hlawh in maw daily in kan thawk ve a ni ka nau chiah nen hian chuanin umm. Ka nu khanin 2009, 2018 in ka nu in Singapore lamah te hian buaipui kal ve teh u, Mizo nula an kal nasa nia tha lutuk, Mizoramah in hah tho se in hlawhtlem bawk sia a tia maw? Chuanin nu mi hrang hnena awm hi hlauhthawnna ka ngah tawh, ka duh tawh lo ka ti a ni. Mahse ka nu in Khatiang vek kha a ni tawh lo thut thei a, in hma hun in ngaihtuah ngai ka dampui reng thei lo chu Mizoramah heti ringawt chuan engmah kan ni dawn lo a ti a ni. Chuanin chumi kum 2018 kum tluan chu ka thul thak ka kal duh lo hlauhthawhna hang ka khat a ni. Mahse 2019 kum tir a rawn inher chhuak a, e pasala chhia tha kan la nei ve thei chung hunah kan rethei lutuk loh nan hmeithai ang kan ni tawh ta. Ka nau, ka naute, ka nute pawh tun aia hahdam ve zawk theih nan tihna rilru kha ka ka pu ta. Chuanin a ni e Delhi a kawm lai ang em em te pawh chu lo ni lo thut thei a ka tia. Aw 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 ni e. Risky tak takin a nih chu. Chuanin Singapore Singapore kha ka kal mah enteh mahse maw ka sawi tel duh chu i i enge midang pawn hria se ka duh pakhat chu i kha tih laia ka hreawm lo tawrh kha tun hnuah hianin min ti chhel i hrethiam em? Min ti chhel lutuk a ni kawng tam takah min ti chhel a enge huaisenna tunah Singapore ah kan Mizo nula puite buaina tawk an lo awm a khangah te pawh hei i ding ngam ve ke ka pen sak ngam ka tin sak ngam i hrethiam em? Kha khan inchhelna min pe kawng tam takah puitlin phahna min pek phah a chang chuan ka lawm min ti min ti na leh thin mahse Ka lawm. Khang harsatna ka lo tawk te pawh kha puitlin phah nan ka hmang a, hmasawnna chhelna min pek phah a, ka lawm tho. A khati zawng a i ngaihtuah kha chuan ni e a ni tho a mahse a ni leh khatah khan Chinese i bulah inah khan i awm ta a, i first employer te ni em? Aw ka first employer te an la ni char char. Aw chuan i han awm tirh khan i rin ai a hma ang tur deuh ah khan i ngai em chuan i han awm ta a ih i rin ai an lo fel ta em tih hei khami i boruak a kha nangma ih Emaw ka nu khanin ka kal dawnin i tum aiin aw Bawihpui Aw Bawihpui khawi hmunah pawh kal dawn ila a hmasa berah chuan nuam tur ni loin hreawm tawrh hreawm tawrh huam a kan in kan rilru kan siam fel a ngai a tia kha ka hre ve reng a hreawm deuh turah khan ka indah tawp a ni. Leh ka hun lo kal tawh ten a lo zir bawk nen khan chuanin ih sawi tawp ila tuna ka employer te hi ka awm tir kha chuan an tha vak lo ka phone te pawh min laksak a ni. Chuanin ka phone ka phone te pawh min laksak awmpui panga an nei tawh a Myanmar te Philippine te Indonesia te tumah an awm thei lo maw chuanin Mizo keimah hi a vawikhatna ka ni ta. Chuanin ka phone te min laksak a, chuanin Singapore te chu hei khawlum lutuk a ni ta. Raipuar kawr ka hak tur kawr ban bul kekawr bul ka hak an phal lo a, raipuar raipuar ho kawr ih pyjama suit lum tak ang chi kha inah inah i ha ang i hnathawhna i ha ang min ti ta chu chu ka pin ka thlen hlim ka thlen hlimin ka bag an check vek a maw. Ka bag te khan check chhuak vek a, chuanin ka phone an la, ka passport te an la vek a, ka work permit te an kawl vek a nih chu. Mahse ka ka dan phal lo a nia. Ni e, mahni na hold tih tur kha kha chu maw? Umm, aw, chuanin mahse A hma hreawm ka lo tawrhna khanin min min tawrh tir kha kha chu a nep ka ti lutuk. E hei pawh hi a hreawm dawn a nih hi ka ti a tir chuan phone te min han laksak leh tak ah kha chuanin a van hreawm dawn tihna kha ka nei. Chuanin Singapore ka awm thla thum hnuah khanin ka nu boral a maw ka nu boral tih ka hria. Chu chu zingkarah a boral a ka phone ka pi te hian an kawl avangin engmah tumah min rawn be pawp thei lo a ka hre lo. Ka hriat chu zan zan dar rukah ka agency ten ka pi te an rawn phone a. In awmpui in nula kha a nu a boral a an rawn ti ni. Chuanin chutah te chuanin zanah khan ka pu leh ka pi chuan an room ah min ko a min hrilh a ka tap nghal hawm hawm. Chuanin ih a rang a rangin ticket an book a kan haw tir ang che min tia min haw mahse ruang kan nang hman ta lo a nih chu. Chuanin Kha kha chumi pawh chu keimah ka phone pawh chu Hei ka huaisen ti huaisen lui a, ka phone pawh chu thla 70 hnuah ka dil chhuak, ka pu leh ka pi zanah ka hmu duh cheu ka tia maw, ka rawn let chho leh hnuin ka pi te zan khat chu kum khat hnuah a nih chu ka pi te sitting room ah ka hman thu dun a sawi duh ka nei ka tia, ih ka phone call theihna dan hi ka nei a, hei chu ka mimal thil a nia, ka passport te ka work permit te a vai hian ka call vek duh, ka nu boral a a ruang ka hmuh loh chhan pawh kha ka phone in call vang a nia, min pe vek rawh u. Ka phone call theihna dan hi ka nei. E, i let leh hnu, i let leh hnu in maw chu chu sawi? Aw. Aw, ka let leh hnuah. Ka duh duh hak thawmhnaw hak theihna dan ka nei a, ka phone call theihna dan ka nei bawk. Ka ti ta siah siah a ni, ka intihuai sen lui ve ta. Chuan ka pi te pawh chuan an hlau a, min pe chhuak ta a nih chu maw. Phone te pawh chu ka engkim chu ka call let leh vek ta. Chuta tang chuan e ka pi te pawh Eng nge a hma an nula te an lo nam nul mai mai ang chi kha ka ni lo tih kha an hre chho ve ta. Tunah te chuanin oi engkim stay free sah pawn engkim an tum vek a, Chinese New Year, birthday, Christmas ah ni se pawisa present ei ka sawi ka sawi vek seng lo tunah chuanin ka duh vek ka awm a ni tawh mai. Ei anmahni chu i felna khan an rilru chu a hneh ve aniang a tawrh aw. Aw, an thenawm te hianin i pi leh i pu hi rawn awm atangin a piang thar an ti an sawi na. Tiang hi an ni ngai lo an tia maw? Aw aw, i duat ve em nangmah hrim hrim pawn? Ka duat ui fapa pahnih a hma ka awm tawhna ang chiah chiah te kum zat ang kha mipa pahnih kum nga leh kum riat mi an nei a, ui min duh tawk kei pawh hian ka hmangaih ka hmangaih vek a ni mai tuna ka pi te hi chu maw Chuan an mah lutuk. Chuan a ni leh kha kha i rin aiin a tunah a tirah kha chuan hreawm chu i tuar ve ta a, i tuar chhuak a ni ber a ber a ni tunah pawh ih chuanin i tawrh chhuah hnu hian anmahni ah chuanin hmangaih an hmangaih let ve viau tawh che a ni maw tawh a? E min hmangaih let tawh tawh haw ka sawi te khan an nufa ten an lo tap a, vawikhat kha nikum khanin November ah ka haw dawn inhmun te ka zuk lei ve ange ka naute ka kut an ni tawh sia ka tia maw ka haw tawh ange. Mizoramah eizawn te pawh ka sum nei ang angin inhmun te leiin ka zuk ngaihtuah ve nge ka tia mahse min ui lutuk nang lo chu Mizo lo chu nula kan duh tawh lo min ti tawp. Mizo chu in lo ngil nei e in tuar chhel bawk si nang ni nang lo chu ka duh tawh lo haw lo hram rawh min tia haw ka tum zan ka sawi zan phei chuan an fate phei chu an lo mu thei lo zan an lo tap a maw chutiang chu chuanin. Chuan haw san tumna kha i nei tawh hrih lo ni maw tunah rih chuan? Aw chuan hri te an leng chho ta i hre em? Aw aw. Hri te an leng chho ta Mizoram thalai hei hna hna van zia te kan hna te rawn vang chho a, sum a vang chho a, Mizoram haw pawh ni ila eizawnna han dap vak ngaihna kha a awm rih lo tun tih hmunah chuan. A tih ngaihna a awm lo, a tih ngaihna a awm lo. Aw. Aw pasal nei nei hmanhmawh pawh ka la ni chuang lo tian a thlawnin kan awm chuang lo helai te chuan hri pawh leng mahse nitin hna kan thawk a hlawh kan la reng a. Awm leh ka pi ten min lo duh ve bawk nen ka tia ka awm chhunzawm leh ta nih hi. Aw e, awm chhunzawm hrih rawh tah khan mawma te pasal i neih hma chu awm rawh. Mizoramah lo let la hnathawh tur a vang lutuk tunah pasal neih pawha ih mahnia ih pasal te tel lo pawha ding thei tur khawp khanin ih ti tawrh chhe la theih pa tawp i chhuah zel angai ni kha tiraw. Chuanin umm ih tikhanin a hrim hrimin nangmah pawn tunah chuan nuam i ti tawh lutuk a, a fate tak ngial pawh ih hei a kum a kum li kum li tawrh i awmna. Aw aw kum li tep umm. Umm tunah hianin lo haw leh ta pawh ni la ih eng nge hreawm an ti viau tawh dawn nih chu a tiraw. E hreawm an ti ngawt ang ka pi hianin enteh ka room ah hian lehkha hi lo dah thin a chang hian maw lehkha lehkha thawn hi lo dah thin ka pi hianin ih Hruaii kan chhungkaw tan hian i hlu tak zet tih ang reng. Ka fate hian an hmangaih lutuk che tih ang reng. Hei min duat lutuk tin min hmangaih kei pawn ka hmangaih ta. Min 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 ui ngawih ngawt ka haw hi an duh lo a ni tawp. Aw aw. Enteh a then thenkhat phei chu Philippines ih maid ho pakhat ka hriat phei chu chhungkhat ang chen ina an fate pawh khan hei ih an chhungte tak tak angin pi ang tak takin an en chho a tikhan a pi tar thlengin a a pi tar thlengin ih awmpuiin a awm a nih chu tih an rawn kawm a ih news ah ka hmu a ka nui zang reng a nui zang reng tih lai a tha lutuk zawk a nih chu zawk a na news tha lampang zawk a nih chu tiang te pawh khan Hnam dang fel tak tak te hi chu ui an fel e keipawh hei tunah te chuanin ka pi phei chuanin nau angin min nau angin min en a ka pi te pawh hi hei an bawn lutuk ka pi hi tunah hianin eh art lampangah an director a nia maw chuanin ka pu hi Singapore ah hospital a nei bawk a United Medical Care a an hotupa hi ni bawk a i hre an fel turu lutuk. Aw an an mahni an fel ang bawkin nangmah pawh i fel em em a i thinlung a thianghlim enge i thin eh rilru chhe miah lovin tikhan i i kal ngai ni kal mawp mawp a kha kha malsawmna i chan eh chhoh dan a ni tih kha a chiang reng mai a i chan chhohna chhan maw aw chuvangin ih Eh nang nangmah hrim hrim pawh fak i phuai kal leh zel na turah pawh eh eng nge eh tuna ngai kal chho zel nih chuan malsawmna tam tak te pawh lo dawng zel turin duhsakna ka hlan bawk che a. A tawp nan eng emaw han sawi duh eh Mizoram mipui te han chah duh eh Mizoram thalai te i thalai pui te pawh aniang a ih khatiang a han chah duh emaw han sawi duh a kha a tawp nan han sawi ta che aw. Helai hi chu eh han han Eng vak khi ka ni bik lo a, han in thil thurawn te han in pe a ni. Mahse Singapore a tuna awm mek a nin angin thahnem ngaihna zawngin ti ta ila, thahnem ngaihna avang chauhin i Mizoram thalai ka nula pui te i lehkhathiam hna nei lo emaw i harsatna avanga enge I sum leh pai harsatna tawk te lehkha zir sang thei lo te aw lehkha tiam hna nei lo te pawh i tun Mizoram sum van zia leh hna van zia a awm chhun te pawh hlawh a chhiat zia i mahni intun din nana tlak lo hlawm zia kan hre chiang a, heng te hi ram danga kal te hi rawn hreh lo ila rawn intihhmuh thar se i hreawm tawrh huamin rawn kal se helai hmunah Mizo nula tam. tak in leh lo din ta eizawnna puitling tak tak nei hi sawi tur an tam ve tawh a. Heng hi hi rawn intih hmuh thar se kan a bikin. A va han rilru nat thlak ngai em ve le ti ru. Ram dang leh state pawnah chuan kan Mizo puite hi hnam dang ho lakah an thlavang kan hausak char char zawk tur a nih lai a. Hetianga kan Mizo puite ngeiin kalna tur dang nei lo. Kan Mizo hmeichhe tleirawl pawisawi lo laka an lo chet duh dan hi a na lua e. Delhi hetianga thinlung nei lo ang mai che tu. Kan Mizo nu khan i lo ngaihthlak ve ngei ka ring a, zak ngawih ngawih tur in va ni chiang tak em? Hetiang hian in Mizo pui engmah hre lo, tu dang mah belh tur nei lo chungah chuan in lo che thei emaw? In nghaisaka ber lah hian tun thlenga hlauhna cheu nasa tak a la nei vangin in hming leh in nihna engmah kan puang zar thei ta lo va. Nimahsela, eng anga thil ti thei el tiang pawh ni ula e. Phuba la suh u, keiman ka la ang titu hian a kalkan bik reng reng lo turah che u ngai phawt mai teh ang.